tun lai su ke le ke lawangin Kpop lampang ka kon tin na sa khop maya ti lak lo hi chuanin alo hmunom ve deuh boka ton tuma hian an perform laia an thuam no phel le ti vel hazuka kon ti don to lawa tun tuma chuan an perform laia an tol thu zot lai kan lo enanga ka comment tam vak lo nga an dotin kan en so mop mai don ya